Ahmad Sebera pulal Duhoma'n ze PM leader ilo somang pu moderator le elai local com tele min lo thli tu te zongjong chibai kabu ka chu kan ram chial le thathua hian mo phur zual big deu pathum sarkar kohran le NGO an oma kan ngaya kohran le NGO hi chu khovela anei thaber pol kan ni kan ti a chu ti chung chuan sarkar du thu sam ling lo tak kan nei fo maya enge chan kan ti chuan kohran le NGO te hian ram inopna thuneina an nei tat lo ani pressure group thatak ero chu an ni theya heituna posinot in khom puya kalme ka hriat sual lo chuan he in khom puya hian corruption lampang kai noi agenda presbytery pariat vela tangin alut ani ome tin october ni somthum pakat khan central YMA in wakathon nein corruption do na kongzo pui an nei bok ani kha chuwangin kan kohran le kan NGO te awang hian kan ram hi achia ani lo ti kan soiphot dua kan ram achia chan chu sarkar tha kan nei lo buang ani a bible kan en point lal tha awangin an ram ading chuaka lal sual te awangin an ram atluthin ani chuwangin Zawhna hian kan ramin amamo ber chu sarkar tha ani ZPM chuan sarkar tha nei tur chuan kalphung tha kan nei angain kan hria a kalphung ti he tu naya thil thleng entina mangin kan soifia lokanga e budget session kan pass tel lem lo CSS central sponsor scheme kan ti he kumtin hian tam tak a local ve zia thina chung chu tight fund man na turbik omle guideline frante te nei fel tak vek an ni thina kan sarkar ro chuan aman na tura mang lovin a mang tu tur kuta pohlan lovin andu du na lo manga chu central sarkar chuan hun bi tukin chumi chung chuan adong tu tur ne na in pekim vek turani anron tia tin tun nuwa chuan in don na tanga ni somni pakhat chungin a mang tu tur kuta in hlan zel turani chutia in ti lo chuan kan nuk let lenga adang po local to lofang anron ti ta a he system thar chuni tani he system awang hian kan sarkar hian CSS fund te hi popen an chak ta lo ti na lam ni lovin a rem to lo a thei to lo a thiang to lo ni chu chuan kalphung tha in omzia anei zia chu min hril mai ome ti chuan kalphung tha kan nei na tur chuan da masak de ngai kan neya chu corruption control anita ani chu corruption control na tur chuan ruaman na eng mo kan siama apoimo zual tlem ka soiman chin kan soenge pakhanna chuan walupa council kan nei ni congress sarkar khan ethics committee an nei thina rei akal talova tuna kan sarkar hian sang ni som pakua august ni som palia khan spiritual subcommittee andin le a engma antho kan khazui talo boka keini ro chuan kan nei ni hei kan mobile handset a hian virus alut thaya alu vele alo do ngal tur antivirus app hi achunga hian in bil telani zutiang chuan ZPM party le a sarkara corruption virus alo lu vele a lo danga lo tilum turin antivirus kan nei ve a chu kan valu pa council te anni panina chuan chief minister te hian portfolio tha sumtam na an chang zel maya tuna kan CM po hian kan budget atanga za samriat point panga pathum ama dimana hian aen kola hian ani hei corruption bull nen country chief minister ten a mui an chan tlat chung chuan kan rama hian chief minister train corruption in tran don ani ti hi lo soilo kila aswal lowang
chu wang hei ke ni chuan kan du velova Delhi Chief Minister ang Chuan kan Chief Minister chuan Works Department anei don lova achang don lova portfolio anei ve don lo ani pathumna chuan Chief Minister le Party President ni na anchel kop deu zela mi pakhat kuta thunei na alut tam lutuka hei hi kan tluk pui thin ni in alanga chu wangin ZPM Chief Minister chu Party President ni na nen akop kan phal ve don lo ani palina chuan Chief Minister Eru na thlenga do theitur lok ayukta kan neya a mingin kan neya prosecuting staff pakhat ma nei lova investigating staff pakhat ma anei lova omzia anei lova mi corrupted tan kan rama hian hlautur om lo ni chuwangin hei hi kan sarkar chuan arang theyang perin function theiturin kan thuam hal don ani pangana chuan CBI kan kolu don ani India rama hian CBI kolu du lo state claim te zinga kan latela a fellow le ani ti chuan nakum in thana khian CBI kolu du nge tam du lo ti kan buk dona kan rama hian corruption ni kal zero se ti tu te nge tam corruption ni control ni toro se ti kan buk don ani parukna chuan contract pek dan kan ti dang lam don ani hei tuna chuan restricted tender de uvekin kan ram contract chu pek aloni ta a heng hian dan le riding lai akal vek ani thufing bung som ni pariat chuan kwa chuan dan ngai thadu lova nu chon tu chu atong try na po ten omani ti hi kan muani chu wang kan rama hian dan alal lova restricted tender hi ti alo tul ve ani point danin aphalang thlapin mi puite point a om take anti theitur chawin ke ni chuan kan ti to don ani tin monitoring committee kan din dona he committee a hian party tin IO NGO le koran IO antel vek don ani achan chu party sarkar kan din ve don lova mi pui sarkar kan din don awangin chung zong zong IO kalkhom chuan kan ram mi pui ai an o zo thokhata kan ngai ani he monitoring committee hian project poimo avil don ani chung mi te chu amuna te kalin an en fianga contractor pakhat khan ahun tiam chungin na lo zo man lo sela a he chu po sei tlak ani e anti emo ten a estimate hian lo chu sual dewani I revise sak deu te ang anti emo ani chawin hun po sei le revise estimate hi a om to dona chumi ani lo chuan na reng azo hun chung turat tiama an zo turania ni khat point kan pot sei don lo then I estimate hi cheng khat point kan revise ve don to lo ani hei ringot po hian kan ram sum tam tak chu a save ngal zok don ani then MPSC kan neya sarkar nalaka tuna kan sarkar hian an party mi te sarkar na an thun theina turin board tran andina hei thalo kan ti mani ZPM nula pakhat chuan pa nena kapa exam apia nga pakhat na kania mase ZPM fanu kania wang sarkar na kamuve theilova ka kum overtrap to a if anu hian sarkar na muve se ti chuan MNA valut vero minti atiani so tiang chuan political qualification awangin sarkar na lak aluara kanram sarkar na thokte quality a cheta tial ani he bot hi namasa nein arang theyang berin kan nuai bole don ani pariatna chuan right to public service act atakin kan mangdon ani ti chuan hei hi soifia vak naman aom lova hei ringot po hian corruption tam takin atinep don ani tin heng zong zong ti tur hian kalphung thar ringot atok lova mihring thar angai kanti kalphung luya corruption ngong thleng adai to thin opposition an ni vele piang thar ruling an ni vele da thin ho kuta hian kan rom hi da ngam nin kan ngai to lova kalphung thari mi thar bollo la kai lo ten an khoi ngai tura kan ngai bok ani tin research base in kan kaldon research base kan kallo wangin project tam tak le a building tam tak
lui hlon abandon aoma heng hi apoi kan ti em ani ten masona rural lama hian power in to del hi kan ngai poimo masadona chuta chuan tui khwa tur lui pali kan thlang fel to a solar energy ne na tang kopin power a hian in to del thuai turam halak kan tumbok ani ole kalome ti to mayang Pu moderator kalome coming to David Masal Tlongani Government Mizoram Law College Student Bar Council magazine editor kani tilaika kana soi masa masa berin pu duhoma'n kha zawhna zo kadua atu soya kan lok ayuk ta chungchang kharon soya chu corruption do tu polani ti kan khria corruption dona tur berani ti kan khria chuda chuan Mizoram lok ayuk ta hi 2019 khana function chau ani chuda chuan lok ayuk ta hian establishment wing te investigative wing te le legal wing kha om turani chu lok ayuk ta duan dan le ruaman dan ani ma se tundin huna lok ayuk ta kaldana hian establishment wing chi function pa ngain akal ani nakum 2023 Mizoram general election hianin lo sarkar ta ula hemi legal wing le investigative wing hi mumal zok le chak zok kal the turin indin do nem tilai kha ka zawhna nia tin pakhat kan poimo ka ti deuh chu kalphung thar kha in soya in aw la poni chuda chuan kalphung thara chuan voina zaina itu soya khanin mi thar chungchang khai ron soi bokani ZPM hi hetian soitaila block level le unit level a poni se heta MNF le congress ti block level le unit level a mi ti ang tho kha khatiang party system lo zui khani ZPM hi mi tharin niam ni ti lai kha ka zawhna ni bok te se kalome pulal duhoma'n zawhna chang tun amasarin nula no we kalom to kan ril do kan party lami saksa war ya central lokpal ama chu prime minister thenga chui thei turania state a hian lock out ti tur ten te chen chuan kha om ve vek turani chief minister thenga chui thei tur kha chutia central atanga direction ama wang chuan a mingin din ani veta zona zo tuin soyang khan amara jo function thei lovin aumani tu na hian chairman le clerk le fourth grade an pe ni de umbaya ayeng uing ma kha a function lo renga establishment po he so tiang lecture so ani lo prima then autonomous body turania a chairman tur po he chief minister inama thu aruat thei ani lova opposition leader ne aruat tlan turania tuna kan chairman po he chief minister ne kan pania kan ruat dun ani nge chu tuna hian prosecuting agency an nei mi lova investigating agency mi pakhat pon nei lova SCB hi an rin tir tani ma se SCB kha lokauk ta no khan an da chuang lova SCB chunga thu nei tu te chu an mani ho tu pa ngai he ta CVO chief secretary no function an nia transfer and posting te an ACR zia zong kha lokauk ta hianin a khoi thei chuang lova chu wangin om zanei lova nia ka sarkar muna kan malak dan tur hi niza chunga kan ti tur kan siama kum khat chunga kan ti tur kan siama akum le zel kan ti tur calendar po enge mo chen chu kan siama chuta chuan ama sapola kan da ani ti kha function vak turin ei chu nama sa kan na yang zona pani na kha unit level thenga mi ring te hi amithar kan ni chuang lova kan omna lui theu partia beidong tote kan hruai tu kan zui lai te zui tlak ni to lova hria ten be sein thar ne na an lo lu khom na party ani amaro chu a front seat the true driver te kha kan ngai poimoni a back seat a chuan mi puinol kharonom roi ma se kan poitilo amaro chu MLA le minister tur chin hi kan uluka kan VOC te point voi ni ngot mitra da nge turin mi ron hril to ta chuanin Trump khat MLA nia minister nia
in sang sa thei ngal mai te an ei ruk lai mu kharangai lo an ei ru te chiang officer kani to MP kani to tu na MLA kani a tram nga po zon in MLA hi ni la in sang sakna tur kan lo hian aung lo adai lo ti re chiang tu kani so wangin mi an ei ruk lai wa mu kher kha ani lo wa until nei atangin tram khatale liele serious hauh sa thei te po man ni lo kan mi kan ron su kha khamian ya wang khan MLA chin ni tur hi chuan khatiang ai nam noi lo mi thar tim thatak pathian ne na kan dila pekin kanom mekin country a chiang viau in kasia ole zona kan lo le ang bu Francis out lang vala ni hi ku moderator kalau me ani chin khani bula ka dil to che ko mon khai ti lo wa mar so ke chon an chan thui ngai lo yes or no an ti chiang aya hun na la don lo chu wang chonin e chu min phal sak ka be se ni ole at controversial de olek dona zu chung chang ka zot don ni ei kan soya kan soi thina chai nang khapa chai zuara zon tlan che chungin kan zuara lan moi ko khan lam vote lo te kan hlawa kha tiang khan ani na turang pon kan ni theilawa tuna chonin kan ngai dan hi tha ka hun to in kan khria thei ti ti te po Mizoram at Heitar hey grey patrang te pon kan siama la khui theite dragon fruit te oma tin nakina Mizoram bule bal thai sang sang trai siam thaya het yang hi kan political party how to pali te kan manoma kan sarkar na changta se tuna zu khabur na dan hi heng ang tuna kan soi I kan ram bule bal theile thai manga hatianga siam thei na tur khanin kan in het yang malak na hi in tingang wem ti kha ka zot chewa to yes or no chain min chang turin ka ngen cheu ni kalome zona kha kan chiang mo helama kalam dai ber tang hen pu do ma tang hen ti te pu moderator yes or no ringot lo de la ka chan khamen phal sakula sentence ti thum in o zo chung chang hi kan party malin zo chung chang hian thutlu na siam kan tum lo party frang te ko ran te NGO te nen langai tuat tlan tura kan ngai ole zanya thu soi tu te thu soi ngun ta kan ngai thak chuan an main focus ber chu sarkar thiang lim sarkar felfai chief minister le minister te sum le pai ngai natna atanga filim sarkar din an tum vek ni in alanga chu BJP pona soya MPC pona soya ZPM pona soya Congress pon an soya chu bi chung chang bi ga chuan kan party leader zaina local te hian heng hetiang sarkar thiang lim sarkar felfai corruption lakatanga filim din an tum na kong hi bichin khan an soi zau han lo wa huna cheba wangin chuwang chuan tối tế te an soi thea tan bu moderator remedy chuan he ka zo na hi min chan sak turin ka nge na ni MZU lam zirtir tu department chen khathi SSU in an soma bidang mail kan hulaw sarma le na mail deuh che kha kan huwa so wang chuan in kha ka chu zalen na pedeu meng o tuna zo na khas sarkar corruption laka filim minister le MLA te po filim ni tur khan engtin ngai sarkar huna in mind la kang ti kha sentence ni thum deuh thawin kan sang thai mai anga so da heta pu do ma tang hian in anai ber tang ti re mai leka pu moderator soi tur point ka than ka chuan lo sembi ka kan lo fevesi lova tin sem lampang hi kan ti ve vak lo ke ni party chuan corruption bi ka kha chuan in point nga mazat kha ka soi maning ka ria kalu chil tam deu leka right to public service kha kan soi zaw lok nga hey tu na chuan mi puinol tan sarkar dor a hare emani thil kan vadila kan va thelu ta dilna kan u mangaya do kan pakhada tangin a chung le a chowa chhozela a chhozonga u mangaya a chuk zong le ngaya thing pui so ngaya an pending rate deu chuan engemon be seite lo ni a corruption atam lu tu kan hi right to public service act he ta kan man chuan thil zong zong su kan ti thelo wang thil engemo bi ka motor ilo le ya registration ti dua emo ishala iming thak dua application form ifila pangai thelut ma yang I hoda yang I umzu ngai lovang khami a department in achin fel ni tur kharuat anianga
khát tiếng khá an office bằng apon tar theo tu rồi nè cho tiếng chuan department tina hian ti thầy chin ao mà khamia ni ka chuan mail in mu khawm don to lova tin kan application reng bo zui angai to lo nga ahun tiap chung an on ti fel me nga chuta an ti fel thei lo chuan appellate authority khawm le RTI ang deuh hian azual ko thei zel ani kha kan soi don zok ne mai rose okay no moment tôi phân tích tôi không ai phụ được mà moderator corruption hi a system manga do chi ni a tharo in ti ngot theni lo antina tun main village council kan than khan vote kha kan sha ru treu thina ni a lei do na ma hral do na ma a chuat heya tuna chona system an thaka EVM alo oma kan va met jewa eng ma hral turam to lo lei turam to lo so van son ni china ka soi jong song kha corruption kan do na tu chuan kan ti tak tak don ni chon kha kha amin sani khami system kha kan mang turani adol le so na how to power a film turani pathian zara themna tok hrep to itia khang kai chu ka tel lawania corruption a reng tu man min la thlem ngai lo thlem na to thengam hi aro pui thlem ngam lo ni he thazok so van son tu man min thlem ngam ngai lo min thlem ngam ngai hek lo bang MZP poi Mizoram politician zinga ei ro lo bera an than kha ka lo ni ve to a kadam chung in hei ni khatumani alo mom le mai tu na le hela ma hian Zawhna moderator kalome lallian manga champhai kania e meeting a hian min som ran tu pon lowa ma se meeting hi changkang ka ti e maya va hlu em kalo mu ve a chimdan na o tin karon kal ve to pani a hei jan ina kut Zawhna te kan zot the kalom alo mom in champhai kan di angin pudua ka du sakna kan hlana ma hun local le sel tura po chuan ama pi kha Zawhna kan zot tu poka nichina kan thu soya khan VUC kha antivirus anga function turin kalungai tha chuan ZPM alo sarkar huna state sarkar sum eirukna corruption do na tur corruption ups kha VUC val upa council kuta a don ni in kasi ani ni Bible po in sungay na ti sual tinreng bul atia sual tinreng bul ngay nat kara kachu oran ho po NGO po mi pui po kan lomin karinga in development ti chuan October hi chu eruk na corruption hin val upa council te hi party sum en kol tu atana chuan ke chuan rin tlak ve thowa ngaya ama ero chu Mizoram sarkar sum en kol tur khan dan state act emo appointment dan ang thlapa ti anni silo chuan ava applicable lawm ang rengve katia pakhatna tin VUC member te hi ZPM party angin lowring ta po ni ila tu tenge an nia eng tenge an ti thina eng din muna nge an ani na taka chuan pathian tu atanga tharau thiang lim ina minron thriat tir ani lo chuan pathian ina mishring te jinga eiruk dona na ahman ber chu dan thiang lim le tunang laya pe chuan in enge technology ani technology khoi tur khan eng rual vel nge an nia an lafit for MT pokha mi pui te hian riat kan du ka ring dewa chu tianga ron introduction chu a tha in ka ria tin Zawhna Prevention of Corruption Act PCA dan an riat dan te kha ron lang chuak thei sila chung chu ati theyang em kan lo mu to dana sang ni le som pakwa session
MLA legislative period na session 4 an neya khan Mizoram MLA loka 130.77% in apung donani kha VUC 10 an du lova tha an ti lo thu an soya chuan tuna asoi tu kan putu ange hianin lo pun kha o mati tlat tu kha isoi boxia tin kan MLA rual hovin lo punga kha kar man to khati angvel jongjong le khan an la le boxia antivirus kha virus hovin an DNA an thak immunity tur hian a om deu ro ni kha mi in kar tak mai kha khongai takin min ron soi fi sak teila kalom ngotang Zawhna khat siam Ale. sodro an zona khatam ang reng de ba si thum vela pakana chuanin VUC te sumen kol tu an ni don lova party suman en kol hek lova sarkar suman en kol don bok hek lova amaro chu party chunga le sarkara corrupt nia an fiatte zil hauh tu le warning te pe a an oilo chuan atopa chuan ban tu turan ni chu khoveleng dan ma kan mang don lo keima ni dan kan mang ve mai kan constitution a tiang chuan kan zia kani ten VUC member ni hauh omani mi alova kan lo sarkar point an mani len chung ten sarkara engham thatna ma an deal turani lo tini mi corrupt tur venga atul chuan action la mi huat thu soi tur chau an ni ram mangai na tak atang lo chuan VUC member ni hi ngam chi ani lo chu wang chuan mi kan sombel zela kan lo cham ani ningam an tam lo tun na ya hianin mi pakhat chu an lak bela kan song mek rengani atira khan party rang in fin khom kan nia wangin party wise de lekin ai o ang de khan kan tilo thailo in lung ru ala nga ya tun noi roi chuan khatiang khan kan kal to lova mi tha mi pui te poina an rin tlak tur nia kan riat kan lora kan rim le mek te po kan nia kan do piang ero chuan an lo du ve lo chuan tingai na om lova kan theyang ang kan la a sarkar na thok lian te chief secretary lo ni to te DCP lo ni to te pastor te synod moderator lo ni to te kokran sang atangin pastor thatak tak te kan la khom boka an ning chu soi kher lovila an mani na thewa an hun lai mi ming tha ne kan riat te an ni ten ZPM party an ni chuang lo ZPM party an ni angai lo party chunga oman ni an ni hi chu ta chuan party kal phung ena zilngai zila haungai hawa atul chuan an ni na tanga ban thlengin thunei na kan pethunga tuna hian VUC 10 PWD minister an kowa an zil ti ringot po media lo lang se aza thak tok to ni chu ringot po chuan thui takhi asiam thadona prevention of corruption aklam an fiat angai lo khalam pangani lo mi corrupt lo chu kan femai an benga thleng zung don ten lo san chung changa khan kan walu paten lo san hi lo support su antia kan support lova kan vote bok hek lova kan against ni mase pass ani thowa an pass chuan MNF MLA lo le ZPM MLA lo arangin siam thei ani chuang lo ain ang vek ani chu wang chuan aran raya ka tianga ti the ni lo wangin kan do dal chunga vote po kan vote lo chunga an pass ta ka chuan kan mang ve a tin kan manifesto hi kan sarkar ma man tur chu tlem cha homani kan sarkar una kan man tur ani sarkar ma in ati thailo han holding policy te po sarkar nu man tur ne tuna kan mangot thailo tuna so thin kan lengot thailo khatiang khani ten kar chungchanga hian kar leina tur hi lavelo turin kan party ema VUC ema mintilo mintireng lo chuwang chuan kan lave a pudo ma phei chuan adu khoblo a deal bel ti ten soya deal bel chi po ni lo wa heng hi e a za thewin kan dong tuna kan manifesto tharai roi chuan kan ti top don
car le hi MLA te ta na car le hi kan ti top dona tin facility po kan reduce dona chief minister in tuna hian grade 4 paruk asor thaya azad ve kan pai dona ni azad ve chutiang zeli minister le MLA po ma kan hruayang kan ti ni ole lo mo me chuan tikhan mi puila ma train zona chu kan chol te tanga ke man ni china tir lama khan ka soi deu so common question kan nei du e katia chu thui de wa chan po ngai chuang lawa an manifesto le an vision tam tak kan ron soi to amai ro chu khanga chan sa deu te po kha then chu ni deu nial nol dona mai ro chu poimo ka ti chu zanina ron kal khom te le mi pui te pon kan vei ani karinga central drip khai kan in tireng mai kan state hi engtinge kan chan chuang ti hi kan ngai to nga in ka sia chu hei tuna sangli somni pathum budget atanga kan en chuan Mizoram sarkar budget akhanin kan state pumpuina sum kan manral tur kan total expenditure tur atanga chuanin state ina kan tho chove state own tax revenue le non tax revenue belkhom kha 11.69% chawani za som pati poting lo chuti rual chuanin northeast state dang te po hi an lo ro pui vak bik chuang lawa entinan nagalena te chuan 7 point something chok te lo nia ka data nei hi aswal mai the uluk tak kan zon khom ve chunia asam hi sang dewa northeast 24 point something ania meghalaya hi 17 point something manipur 8.16 tripura hi 12 ania mizoram hi cheber pol chu kan ni haulo amai ro chuti rual chuan hemi state own tax revenue kan tile non tax revenue hi adanglam le ta kan chunga khan ta chuanin state own tax revenue tak hi hey private sector atanga state hausa kan ti ron anron hausak na chanan sumlak lu anti pun tak lai in hana ne khami konga kha chuanin manipur te meghalaya te assam te nen hi chuanin own tax revenue le non tax revenue wa hian keini hi kan tax revenue asang zok tat me non tax revenue hi niam zoka asang zok ka ti non tax revenue chu state dang kha chu state own tax revenue asang zok non tax revenue hei mi puina tui bil engengmo hai transport te po I road tax kan ti ne da khatiang bil chang chia lutuk anga wangai si lo private sector ina businessman tera an chun lu hukuk ang ni lo deu mi pui chia kan tiang de wa kha an ti nep ni na langa state danga chuan keinia sang zok tlatani businessman ho kan ti private sector kan ti tak ina sum dona tanga an chia chuna kha sang zok thungani chuti rol chuan in state dang state liana chuan hei maharashtra te chun bon khop maya an mani state ina tax revenue le non tax revenue a belkhoma khan an kum khat budget atangin 57% central khan an lo in mat thui lu tuklo keni chu central in min pek lo chon sum kan nei lo an ni chu central pon pe ru pe teu lo ma se sum khan thok chuak tewani chu chuan hei kerala te po 49.46 fel khan lo thok chuak dai me an kum khat budget atangin chuan karnataka te po 54.79 loi chu engtin nge lo sarkar ta ula tuna party sang ai wa kan ho turan thu ta hi engtin nge kan state sum de chwa ve khatiang ang em chu state lian kha chu phalo mai la 11 point something% chau ni to lo dewa 20% 25% vel tala kan ti san ve thiang private sector atangin engtin nge state sarkar sum boma sum kan chun luanga kan ti muk thenga a khoi khange kan focus ang ti lai te kha sentence linga vel dia chon soi thok theng ka ring dewa kan zot teng chu pudua atangin tan le meng ale ama saberin kan GSDP ti pungtur chuan par capita income asan photangai ta ni mimalin sum kan lak lu angaya chu tang chuan kan on tax revenue mo kan on non tax revenue mo kha alo pung chau don ani tunai kan GSDP hi ke ni chuan kan ring hlela figure dik lovin bul kan tana sang ni som pali som panga atang khan kan GSDP hi alet nga velin ron pung thut maya congress sarkar lai tang khan hei kan oi thei lovani tuna kan GSDP po hi kan oi lovani amaro chu GSDP anti san hian poisan puk thei tura tampha an leibat za chiarin atlem pha fiscal deficit percentage claim angin alan pha so wang chuan GSDP figure diklo hi min petrin nin country a
ตัวนั้นยังกันเลยบัดนี้31%เวลอันนี้figure dik chu ni se 40% vel akai dai kan ring ke ni chuan chumi chu aronin tron na tur chu per capita income atang khan ani dona tuna kan GSDP ayan forest hian in 12% something aron contribute ani engtin nge 12% hi forest atangin engthing nge kan hral a thei lovani chu wang chuan e tianga figure dik lo in kai roi tha kan ti lo phota pakhat na chuan thlai thar kan leng a rare freestyle market chiang chain selected b ka kan lenga chumi ta chung kwa chuan kum tluana risla a an thar chua po ralna om le lawa kudur thon thlan tlak thon kong kam thon om to lovin kum tira tangin chiang takin man lang ti chuan an par ka pitain kham pungang panina chuan chung ko tin le tuna kan thalai te point thiam nai neya ti thei in neya tui zong in neya chem kal na zong in neya amaros in ti thei reng in ti thiam reng kha in ti thei lo tlat ti thei lo na tlat san chu bul tran na in nei lo wangani chu bul tran na nei lo te chu bana kai tu bul tran na nei lo tu te bul tran the siam tu sarkar tu na hian kan mamoa motor tang nam chua lam ni lo khan mi hring kha akaya kai chu angaya anama in nam hi chu kan du ve lo ke ni chuanin akain kan kai chuak dona da chuan chung ko tin le mi mal tin khan party kan soi don lo ke ni chuan ron lu ve lai dong veng ti lam ani lo ke ni chuanin a trade kan enang a project kan enang clothing tour ani chuan number 1 number 2 ama kha mirin tlak pui tlak ani bok chuan bultan na kan pedon ani phot mai na ti chuan a pathum le na chuanin a processing te pok kha a om venga ya value addition ka kan ti tel ngai soi ngai lo ani a bultan ni rengot kha an lo du khop don lova lon ten ma mo don ani tuna yan kan thalai tam takina ki tu thatak tak an hual pon ti thailo na chu bultan na nei lo ba ka lon lak ngai nam thelo ani lon an la thailo congress sarkar in sang ni le som pakhada khan lon la tu te ta na sarkar guarantara atran khap na dan anon pulutani kha dan kha kan pai le angai ni tuna MSME noya po lon la tu chu central sarkar in guarantor adin sakti kan friani khamiang bok khan a project in azir chuan a trade thanin azir chuan ama mihring khamirwal elding chuak tur ani bok chuan lon ala na tur han guarantor kan tang don ani chutiang khopa sarkarin kan en kol chung po ding chuak thailo hi chu ding chuak lo thei jing chuak thailo tur an ni mai tuna chuan din chuak tum tan po din chuak ngai na hom lo tat chu wangin kan tum chu kumnga chunga mimal le chung kwa abik in thalai entrepreneurship le skill development lampanga kaldu te tan khangau tan khan din chuak theina sarkar kan siamanga kumnga chunga hian atam theyang ber mani keding thein kan siamanga ti chuan kan revenue te solo pung mayang pu moderator kha I phal sak thawa ni chida ka soi kha kan thalai te hian skill development ate entrepreneurship ate malana tu chance an nga thiam na pon nei ni khata khan service sector privatization atel veka ke chuan ka ngai ni tourism le adang zong kha amai ro chu engting e siki minanti gujarati engting nenti South Korea nengtin ngen ti kan thalai te hian an friani ti ve don ngo se bultan na nei lo chu tak chu ne ke ni point chu bultan na pe ka ngai an bana ka ya ngai lo nan ma moin garantora kan tran sak ngai chu ti chia chuan khang khan ti thei chau don ani khalai kha karon point jok chu nia ole lo mo be lo zo ko ko ole ka zo nan lo he ko vel chang kang ko message ka don zo nia Kang ko pakal tangin pushket hai pudu makalo swat te kaya te chuan pudu makhan lokai yakta chairman an appoint don khan opposition leader angina insoya Mizoram State Assembly opposition leader anam rengem opposition leader an inakha approved te antlang zar thengem party na rontia tin apanina le chuan ZPM ina an thupiber kalphung tharos Pui sarkar an ti sang ka zugwa sumwa pali tang kami pui sarkar lo kan lo ni ngai mi anti
tu na hian opposition leader kan tling lova group leader in ka oma ama ro chu puhriat ani lo hriat tur chu MPSC chairman turte a member turte lokayukta chairman turte information chief information commissioner tur le member tur hi chief minister le kein kan ruat ve kan ni chu opposition leader ti kha ni lo ma se group leader kan ni miao wang le alien ber kan ni wangin khamia khan sarkar chon ron tura min nga ya kan ti mai ni ten mi pui sarkar a kan pom lo kan sarkar hi party sarkar ni kan ti ni a chan chu NLP don donin SEDP don donin an polin yangai sarkar nai lu donin an polin yangai contract imu donin an polin yangai tlang pui thuin hetianga le nei na hi tuna po ka bia lang enga mo mek MNA block hovin a beneficiary turan thangani zelana tin VC ate po ruling VC le opposition VC chuan in thlau lutuk khatiang khani wangin party feeling anat pha ganram politica hian in huat na te feeling nat na te song song hi he kalphung dik lo hian aron thlenani chu wang chuan kai ni chuan mi pui sarkar kan dua kan rama project lian zong zong en dik tur point ZPM ringot khan kan ti don lo MNF ai oron thu ve don congress ai oron thu don kan zawai ai o hin thu vek don kan ti ho don village level po village development committee kan danga party tin ko rana yo NGO ai aron thu don mi pui sarkar ni to ni kha ka chu to na chuan VC po ruling party lo chuan opposition VC member chuan an kho chunga sanction lun le chuak hriat pon hre phatolo chu wang chuan party sarkar ania heng hian in huat na te athena athalo em maya hetiang zong atilo hian mi pui huap atai ma piang din chua theina ram hi kan siam angaya thren kha chuan bob lokan lo la le a chu ti chu min huap ve thodon ZPM ni kherpo ngai lo ni chuan lo ti tlata ZPM kan nia kan ti chak lo chuan chu sarkar chu chuak don lo chu wang chuan ZPM kha ti sarkar ngai ni ole khi ta khian pakhata phar le a somang o ding bem kan sot ta TV akaron en va karon tlan thainal ngala huna mani hing kha soi mani hing cross nam te kloi lum kan ya vei hi ka nga ve a chu wang chuan putu oma kan so tanga mai na tuna hian kan tia khu tuna world cup kheng te king Taiwan te po boundary regime te an ni population po an tlem ani aseng Christian Vietnam kan in Christian pathian Vietnam kan ti ya chulaya chuan pathian rin chan te po in tuna hian enge central hian thiam taka central te ne na central po ina a hlong na tur le a zaom na tur te ne na problem chu mấy lời point đằng po mang problem đằng tên này nó xem trả lại hiền state deal nó problem real root cái này to anh này tôi mót thì thế cái số tua chứ chết đấy con sợi duy về lóc này zana rei de to te min pot toy de wala tro so na taka khan lu chuan cái số tua problem này to em thì cái số nó khơi sầm đi xe la mà xem cái lúc nó chết đấy con sợi tua point thì thum lại con sợi này tu này hiền corruption po con tiêu chí nữa đi mà xem cái state command hi easy luôn à hiền cái nhìn thả tại em bảo thì ô cái tiền đúng không chứ ta chuan country cái nhìn rồi cái central này anh em một tia min tia ăn thà già nuôi nó một cắn lù chậu thầy chuan nó ruột tắm tặc nó trắng lầu tắm tặc khi đó anh nghe foreign nó cal hồ nó giống hồ tới tam bộ thì lên kim tú nó state district cần open á na tắm tặc thì nó chẳng ăn hiền work khi xuyên open don tí thế cái hiểu luôn về chuyện gì à problem về đó thì em tí thế kan do tao nghĩ chứ cái lắm à moderator problem ve tam ti like shet thiam chan thiam har sa ka tia
em pon ni sengin nia sin kan budget chu atleme mema central atang hian heta eng party polo sarkar la local nge chiao mani inti theina ani chuang lova kan soi chua ti tur pon lo tu na NHIDC ling kong anon laya asum zong anon tum ve ka contractor pon on thang ve kani party dang po sarkar le hi chu lo thleng don thowa khang chi khawma PMGSY kong lai hi central scheme ania tu na hian in withdraw se kan rama kan budget atang chuan kong hi thui lai na tur kan nei mi alovani so tiang zelin technical mission te kan neya PMJVK minority affairs ministry atangin kan hua chuta po chuan kan thok thalo em amania a minister John Berla lo kala Christian minister anile ngala ta chuan he scheme atang ringot point ka department ka ministry chan atang ringot point vaibel che sang khat chuang Mizoram sarkari and utilization certificate lot petelu lo ne ni ti hem mai ni chuti khop chuan kan chak lo ani NHM he withdraw saying kan health department hi paralyze samagra hi withdraw se kan education department hi akal theilovang katiang chi kha soibel theu lovila central scheme khatam tak awma chung chu kan man thatlo na chan chu 10% state share lo pek ve tur te kan nei lo thina chu kan buaina ni ahuna utilization certificate kan pe theilova ale pek a local theilova chu kan performance chiat wangani chu wang henga hian central a hian problem aom na tur ka helowa problem lo tur pokam chuang ka tilova state sarkar a officiana tho that phot chuan central scheme reng chu tho chaka local tam ani ringot mai ni chumi chu kan ti thei phot chuan kan state budget pialama hian central scheme atang hian kan dor na tham hi aoma chu kan conclude du le na lok chu a technical constitutional thil deu central scheme anda tre kai chuan ka hua tizat central scheme an hum betadelia kan chunga ron rel nan an banga constitutional chuan concurrent list awma state list awma central list awma thu nei na chu kan in sem ngai mai ma se hei asum mang hian an ne na ta local turi anda nem sia min controla tlon te po ngai chin am ta hei hi fair lo ka te India constitution a federalism hi a khoi ka ti CSS hian an phal rau ani chuan devolution of taxes min ti san sang mai sela hetiang in central hian sumi nei tau su se ka te ni ke chu amaro su an nei tau si an nei tau na ka chuan man chak po le local tam ve man that khan tum mai tur ani a chiang va khop in ka hria chhanna kha he da hian zo